Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Awle, tun tumah chuan FB chul lo tur Zoram tih group atanga Revenue Minister, Supply Minister ni bawk Pu Bilal Chhanzoan Christmas leh kumthar bawr vela halpuah chungchang sawisela vawiinni thlenga la sial ngar ngar tute hnena thuchah ropui tak mai a sawi hi kan ngaithla hmasa ber ang a. Eng pawh ni se i lo ngaithla nghal ang. Halpuah hal khap vanga sorkar sel ngar ngar tute hi eng nge maw in lo buai viau le? A duh chuan an hal emaw in hal tho alawm. Thlir zau ve deuh ula. Sorkar kal tawh te hun hman rei chhung atanga tehin zpm aia sorkar tir leh chak hi Zoram veitu tak tak te chuan in neih ka ring lo. Kal ta te leh he sorkar hi rilru fim takin han khai khin teh u, a ti a. Pakhatna, thalai hna zawng ten beiseina thar an nei chho mek te, hna lak fair ta viau te hi. Pahnihna, thlai thartu ten an thawhah man an hmu mek ta te. Pathumna, buhfai buk a lo dik ta mek te hi. Palina, health care lo rin tlak chho ta mek te leh a dang te, a tha lam chu kan hmu ve mek alawm le. Sorkar kal ta te kan it leh ta zawk a nih chuan an hnu hma leh tih duh dan te chu kan hre vek tawh a, inthlan leh hunah sorkarna kan pe leh mai ang a. Vawikhata dik duak tur hian rapid change kan zo lo tia ngaihdan siam hi kan tam zawk hial ang. Pangana, smuggling lo chep chho ta te hian kan to te pawh a sai pha lo em aw ni le? Sorkar hmasa khan smuggling khawipunna policy a kalpui ang kha kan ngai leh ta zawk nge le? Halpuah halkhap hi sorkar kal ta te tih zpm in a chhawm tak a nia. Thil tha zawk chu a rawn inher chhuak mai ang. Mnf aia kan tihchhiat zawk dan te han sawi ula, tihthat hi chu kan tum ve hle a nia. Financial management-ah kan ziaawm chho mek te hi zpm party mal mawi falna bik a ni lo. Zoram a mawi mek a ni. Eiruk tlemna lama a tha lama hriat kan ni mek te hi kan vai hian kan mawi phah asin. Ram pawna miten Zoram hi an rawn thlir a, Zofa nih nuam an ti mek a. Tun sorkar hian tawngtai puitu a mamawh a, tawngtai saktu pawh an thahnem hle. Bi chhan zo a. Awle, khami chin zawng kha a nia, a va han tha tak em ti rawh u. Sorkar hmasa te hmalakna chhunzawm a nia. Mnf unaute pawh hian anmahni ngei ngeiin Zoram tan tia theihtawp an lo chhuah ve na. Halpuah hal avanga thenawm lawka lunglam harsatna neite hmangaih em em thin te khan vawiinniah chuan an duh ta reng reng lo nge an sel ve hrim hrim zawk. Zpm sorkarin huap zo taka hma a lakna reng reng sawisel lo a hlei pawh ni lovin an hun leh ni an chhiar mek a. Tlaivar thak thakin FB group, WhatsApp, IG ah te umm. Tlaivar thak thakin FB group, WhatsApp, IG ah te sorkar lai tih tlak tumin an bei mek a nih hi. Awle, eng pawh ni se, an tum hi hlawhtlingin sorkarna lo pe leh ta ila. Khami chin zawng kha kan sawi ve leh lawk anga comment lamah min lo chhunzawm sak turin kan ngen cheu a ni e. Awle, a pahnihna atan chuan AMC in thlanah eng nge kan zawr ang tih thupui hmanga Hruaia Kawlni thuziak ngaihnawm tak mai leh bengval thlak zet mai hi kan ngaithla ho leh dawn a ni. Tunah i lo ngaithla ang. A candidate tur lam hi chu a ngaihtuahtu tura ruat ten an rawn ti fel mai turah ngai ila. Tu pawh lo ding ta se engtin nge kan campaign ang tih lam hi lo thlir thuak thuak teh ang. A manifesto lam pawh hi party hotuten an duang vek tawh zawk em ka hre chuang lo a. Mimal thahnem ngaihna in sawi zau vak loin point li nga vel han sawi ve hrim hrim teh ila. A hmasa berah chuan mnf kum sawm lai AMC ah an sorkar tawh a. An manifesto ah kan ti ang an tih tun thlenga an la tih hlawhtlin thei loh ho hi thlur hmasa ila a fuh awm e. Pakhatna chuan Aizawl mipui tan thlanmual inṭawm siam an tum pawh an ti hlawhtling thei lo. Aizawl veng hrang hrang ten hla tak takah thlanmual an nei hlawm. Thlanmual hmun nei tawh mang lo veng ten tun atanga an inṭawm tur common cemetery siam a ṭul. Pahnihna, mnf sorkarin a chinfel hleih thei loh thingtlang sumo leh Maxicab dinna leh chhuahna hmun ṭha siam ni se. Tun thlengin Zarkawt leh Dawrpui phei zingkar traffic ti zam khawpin mumal lo takin kan la kalpui reng. Pathumna, Khawpui mirethei, urban poor, hamthatna lam ngaihtuah tam ni se. Thingtlangah chuan hnathawk thei tan lo tal a la neih theih. Khawpuiah chuan ram a toin a vang hle. Mirethei tan ban phak a ni lo. State dangte pawhin an lo kalpui thin. Urban Horticulture Development Scheme siam ni se. Rooftop garden te leh sorkar hmun emaw ramruakah community garden te mirethei huan lo ram nei lo te tan thlai an chinna tur daihzai zawngin green house te siam ni se. Palina, Khawpui inluah man bithliah sawi zui vak a chak awm hle. Aizawl khawpuiah hian zirchianna ah chuan Mizoram mihring zaah 31.82 vel kan cheng. A pung zel mai thei. Tenancy Act mumal tak neia inluah man control leh dan leh hrai tha tak neih hi a tul viau. Pangana, Solid Waste Management, Hei hi chu kalpui reng a ni nain mnf sorkar kalpui dan hi chu duhthu a sam lo em em a. Hei aia tha leh environment tana hlauhawm lo zawka kalpui theih a nih a beisei awm. Parukna, Rel lo luh vangin khualzin an pung nasa em em. Tourist hipna attraction lam ngaihtuah tam ila, chu chuan revenue tha tak min pe thei ang. Skywalk tha leh nalh, rinawm si, laipui tlang pang emaw, khawimaw lai remchangah siam ni se. Tunah Aizawlah mimal pakhat, Pu Laltea mla te skywalk ringawt pawh hi a lun em em a, tourist an kal nasa hle. Pasarihna, Aizawl chhim lam veng tan chawhmeh bazar changtlung ngaihtuah. Tunah hi chuan tennis court leh a chheh vel bakah school pui kawn atanga mission veng, thakthing leh a dangte inrinniah chuan kal hleih thei lo khawpin traffic a zam ziah a ni ber. Pakuana, Hmasawnna hnathawh tur Local Council te hnenah tun sorkar pek thin aia tam sum pek thin ni se. Mnf khawpui sorkar kalpui dan aia nasa a tha, step leh footpath chei that mai lo deuh. VVIP te lo kal dawna mi vawk in zar hliah ringawt te. In sa thar turte tan tun aia ranga hma lak sak theih turte leh Aizawl khawpui chengte tan phurrit chhiah khawntu ni ngawt lova mipuite chhawr tangkai tur khawpui sorkar thar din ngei i tum ang u. Awle, khatih zawng kha a ni a, AMC huam chin lam a nih vangin kan tan chuan han sawi zau ve vak kha a harsa em em a ni. Awle, a tawp berah chuan CBT, Community Based Tourism tih thupui hmanga hruaia kawlni thuziak tho a hi a hnukhar nan kan hmang leh dawn a ni. Tunah i lo ngaithla nghal ang. Mizoramah pawh Community Based Tourism hi kan uar tan a, hei aia uar chhoh zel pawh hi a tha mai thei. Community Based Tourism ah chuan a hlawkna kha direct in khawtualah a lut nghal a, khualzin te sum thlau kha khawtual intelkhawm pawl Mizoram angah chuan VC emaw, yma emaw, Society te pawh a huap thei ang. Nikum 2025 Champhai Hnahsin Kut kan tih ang chi te kha khawtualin a hlawkna tam tak ei insiam te, riahna siam te leh thil dang dang zuar ten a hlawkna an tel a. January ni ruk leh ni sarih 2026 a Phuaibuang khuain Tlaizawng Paradise an tih tur te pawh hi Community Based Tourism huang chhunga khung chi a nih hmel a. Khualzin ten a sap tawng taka authentic experience an tih an neih theihna tur thil, hmar chawhmeh dik tak, hmar bai leh a dang te, chaw lo zawrh te, kan culture leh tradition zia rang lang thei hnam lam emaw zai lo entir te, kum tawpni ni 31 sakawr hmuituai tlang programme te pawh Sihphir khawtlangin sum leng vak a tlawhtu atanga an dawn khawm kha a hlu. Nikum 2025 lama lo zawh programme tam tak te pawh Community Based Tourism ang zawnga cheibawl zel a fuh mai thei. Tourist ten hmakhawsang atanga Mizo te eizawnna ber lo neih hnathawh dan te, hah taka Colony chhuak chhiara an thawh rah, kum tawpa hlim taka an seng dan a hmun ngeia entir a, an thlai thar te khualzin leh chhimtu mipui ten tanpuina atan a man pangngai aia to deuha an lei te kha a buatsaihtu Khawtual mite ipteah a lut zel a, thil tha tak a ni. Community based tourism ah hi chuan mass tourism an tih mai, a huho a Great Wall of China tlawh dum dum emaw, Eiffel Tower emaw thlir ho ang kha a kawk chiah lova, tourism hmanga khawilai khua emaw hmasawnna an hmuh theihna tur leh an khawsak phung leh hnam zia rangte pho chhuah theihna tur leh a tam thei ang ber khawtual mite an inhnamhnawih a, an tel ve theihna ang chi. Entir nan, khualzin ten khawtual mite an chenna hmunah khawsak tir homestay te. An kal velna lo hruai kual tour guide a lo tan te. Chung atanga mimal insum an lo hmuh a, khawtlang hmasawnna tur atan tlem te te an lo pek chhawn leh te kha community based tourism in a tum ber pakhat chu a ni awm e. Awle ka tih zawng kha a nia, tourism lamah hma kan sawn chho hle mai a. Mizoram mipui zat ve aia tam mahin kum 20 25 chhungin min lo tlawh ta reng mai. Chung mite atang chuan cheng vai bel chhe 200 300 dawn mai Mizoramah sum a lo luang lut bawk a. Chuvang chuan khawtin te tourism nei thut thut thei vek kan ni a, kan lo inbuatsaih that a pawimawh a, a bikin thingtlangah phei chuan VC te leh yma te an tangkai viau awm e. Engkim ruahmanna fel zawk a awm theihna tur atana an lo inhmakhua thiam te pawh a pawimawh viau mai thei a ni. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng ten khawngaih takin comment section lamah inhmuh dan leh ngaihdan te min lo tarlan sak theuh turin intanpuina ka rawn ngen tak meuh meuh a ni. Like, comment leh share te, tin min la subscribe lo te pawhin min lo subscribe zel turin inkhawngaihna ka rawn ngen tak meuh meuh a ni e.